Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak tur hi thir sakora mi makdang lamti Portugal rama Vera Chanchin ani. Vera I chuan ziak le chiar thiam lo kum upalam anna le Pedro te nu pa chu Bible zirna anei puya an fapa benvendo chuan Bible zirna chu lo chan puin Bible siarin an chan na te chu azia sakchina Portugal ram laili lama kho pakhat mi zavel che na a chuan 7-day Adventist pakhat ma an omlo chu khwa a cheng te chu an nun atwangin an rin hlom hle a an kyang khobak mun hla a an zin ngai lo verai chu khwa a chuan kum khat chung Rawngbawlna nei tura tir ani a anna le Pedro chu kum som sari chuang ma an nia an ma ni chung chang eng emo chuan verai rel ru chu a hi priaw maya an Bible zirna a sabat chung chang an thlen chuan ana chuan sabat chung chang a Bible zir tirna chu pomin chu cholkar chung ani sari na ani ti apom ngala ani chuan ni e chu adik alom atia verai chuan mak ati hle mai chu khwa cheng te chuan pipu te chena an rin na chu an chel tlata ma se verai chuan a chang lem lova an nu kar lea an Bible zirna thupui chuan Leviticus bungsom pakhata sathiang le thiang lo chung chang chu an thlenga ana chuan ni e chu adikti ka sha e alo ti ve a verai chuan mak ati tol tola chuta china chuan angoi mai thai tabik lo engtin nge chu adikti isha thei ti in azota ana chuan tun ma kum somruk chuang ma kalta mei chino pang alani lain papakhat hi thir sakorin sabat chonnuwa alo thlenga mikhwal pa chuan khopui hmun leili lampanin angai thadu apyang te hna thu asoita ani thungai thatu te zinga chuan ana pa po atel ve ani angai thak zo chuan ina ahonga chupa chuan thutak asoinge soilo shiat nan a Bible a keva ani hi chuan afanu anglo takin Bible chiar athiam ani thir sakora chuang pa chu sabat ni danga po alo kal le china ana pa chuan sabat apyangin alo ngai thazela athil ngai thak le Bible thu chu a khai khin zel boka Bible thu ang zela asoi ani ti chu a shemaya no pang ana hne na chuan a shil ve zela tuna chuan sabat chu ni sari na ani a ishiat angin sabol lo te ei tur ni lo ti in ashila verain Adventist thu shil tu Chanchin a sha chuan mak atile mai khati laya athu shilawang khan ana po chu Bible pom tura zirtir vak ngai anilo ti asheta ani ana chuan athu taksha chu apa hne na changin alo shedai to a tuna verai hne na changa zirtir na adon hian chu anem het lek ani zok verai chu athil to na wang chuan a in ngai tlom sota I swa tu soi pakhatin atu china midangin a chin ti thu hi chumia chuan adikle ani in thorim lo a turin katir che ukha midangin an thoka nangnin an thosa chu in chun zomani ti chu apom ta ani kumtam takal ta a kha thu shil tu thu soiwanga anale Pedro ten baptisma an changchu verai chuan amuta ani an fapa benvendo po in baptisma achang boka verain anale Pedro chu atheng hil thelo kha Bible zirna kha rong abol chan tira thleng ani a khada thil thleng khan arin na ati chaksaka Rawngbawlna achwana apyanga Rawngbawlna ra mu tur om nga lo ma se a eng to wak chuang lo ana chu chi the ani a ra chwa chu pathian kut ani ve thung ani verai chuan kha thu shil tu khawana mu hlan ka ngak le le mai ka mu huna chuan a hna ente ina tho kha athlon lo sin nangma awanga baptisma changte hi han ente ti in ka shilang atia 7-day Adventist ko shanin I swalo kale thwai na tur thu cha Portugal ramapuan na manrwa chu education le Bible zirna nei hi ani tun quarter 13 sabat tholom chen khathi Portugal rama Setúbal Elementary School din nan akal don ani phal taka tholom in thodona wangin lom thu kan soilok ani e khati zong kha Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak thei chu ani